He channel min lo thlir sak a, min ngaihhlut sak thin tute zawng zawng in zavaiin chibai ka buk vek a che u. Tun hunah hian keima thil tawn atangin thu tlem azawng rawn share ve leh kan duh a, tawi tein rawn sawi kan tum dawn a ni. Hei tunlai chu keimahni hna tul avangin ram lamah zanah riak turin ka kal thin a, a kawng hi thim thin em em mai a, hei a kawng chu hei hi a ni a. A thim thin khawp mai a, chang phei chuanin ka hlauh chang a tam mai a, eh amaherawh chu ral atang hianin eng de ve ve hi kawngpuia eng de ve ve hi ka zuk hmu thin a ni. Tichuanin chu eng ka hmuh ve leh a, ka rilrua lo lut nghal thin chu, chu eng ka hmuh ve leh chuan eh ka tum ram ka thleng dawn tawh a nih khu, khu eng a lo lang tawh tlat mai tiin chutiang ang chuan ka rilru a lo lut nghal thin a ni. Chris eh enge kha eng khanin beiseina min pe nghal thin a ni. Krista eng hianin kan nunah pawh hian beiseina min pe chiang a ni tiraw? A pe lo che nih chuanin Krista eng hian nang pawh beiseina lo pe ve che sela ka ti hle mai. Chutih rual chuanin eh Kha eng ih kha eng kan hmuh ve leh a, rilrua lo lang nghal chu ka tum ram ka thleng tep tawh a nih hi tih kha rilruah chuan a lo lut a ni, beiseina chu min pe a ni. Amaherawhchu kha eng kan hmuh khan beiseina kan neih khan ka tum ram kha ka thleng nghal a ni miah lo, a lo ni miah lo a, eh kha eng leh keima inkarah khanin enge kawng eh eng emaw chen kal tur kha a lo la awm a nih chu. A kawng kha a lo la zau hle mai a, ah a zau han ti ila ih kawili kawi nga vel eh kawng kawili kawi nga vel kalna tur hi a lo la awm thin a ni. Eh Krista eng hianin beiseina a pe ang cheng a, amaherawhchu Krista engina beiseina a pek ve leh che chuan i tum ram i thleng nghal a ni dawn lo, i hlawhtling nghal dawn a ni kher lo ang. Mahse lengin khami hma khanin hei i kha eng i zuk thlen thlak hma khan i tum ram i thlen hmain kawili kawi nga vel tih tur eh kal tur i la nei ngei ang tih kha zainah hian tawi tein ka rawn share ve duh che a ni. Chutih rual veka eh rilrua lo lang lian em em thin chu eh kan hring nunah hianin hlawhtling tur chuan Pathianin a tih tur a awm a, mihringin a tih tur a awm reng a ni tiraw? A chhan chu enge kha eng khanin ih Krista eng hianin beiseina min pe teh mah sela tiraw? Hei kha eng khanin eh enge kawng thim taka ka kal lai khanin ral atanga Eng de ve ve khanin ka thleng tep tawh anih hi, ka tum ram ka thleng tep tawh anih hi tiin beiseina nasa lutuk leh enge ih elo beiseina lian tham tak pawh min pe pawh ni se la nge kha ka tum ram khan keimah kha min rawn pan miah lo, keimah kha min rawn pan lo, keimahna ka zuk pan angai a ni ka tum ram kha ih chuvang chuanin enge Kan nuna hlawhtling tur pawh hianin Pathianina min tihsak tur a awm, min thawhsak tur chu a awm ngei mai. Amaherawh chu chutih rual chuanin keimahni lampang pawh hianin tih ve tur hi kan nei a ni. Keimahni lampang pawh hianin Pathian malsawm theih tura enge ih kan lo beih ve hi a lo tul hle mai tih ang chi te tun eh tunlai hian ka rilru a lian khawp mai a, chu chu thiam lo deuh leh kim lo deuhin kan rawn share ve a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan hriat thiam turin ngaithlatu zawng zawng tan mal min sawm sak leh rawh se. Amen.